ai kha chu I thil pawimawh ani lo chuan enge ni kan chief minister hian ruahmanna siam lovang ti hi ke ni chuan kan pom dan ani ya tin in thlan hma po khang ke ni chuan kan lo au hla chuan sarkar lo pian hian MLA hlo le ham thatna hi anti pung hal vak zel mai ni ke ni chuan kan lo sarkar ani chuan kum nga chung hian MLA hlo hi apung zong in kan en non lovang ti kha voini hian kan stan ani ya tin MLA tena MR kan chhor thei te po kan review wa kan ti claim vek ani chutiang chuanin kan ham thatna om thei ang po hi asang zong hian MLA le minister te hian kan kalpui lo viawani tin MLA party ina khatianga anron chu ta khan tuna MLA area development fund te po asang zong in pom mania tin MLA motor at hona le te po kan ti bo tak makani khata po khan cheng tam tak hi kan sefa tin MNF te na anron chut enge moni tam ang dewa an chu ta te kha chuan entinan MLA housing loan ang chi puk thei tu zong zong te tin motor loan puk thei zong zong te housing loan ang chi te po MLA zong zong khan kan puk don le don lo po kan khe chung lo wani chu wang chuan chief minister office ti chak atul ani chuan ramtan productive nei turin kha ruahmanna a omani ti lai hi ke ni chuan kan pompui dan ani